Hello guys, coming to Emilia Senior Septem se entran Dr. Lai me kan event so social wang lam pang kanon sele dona abik takin tun lai lar ngo na product or ngo na cream emo whitening cream kan tiang hi kanon se dona engwang thalo nge kan taksa en ting nge tho ti vel te kanon se dona or ma sabira chuan engwang la om nge kan ti chuan hai ta hian mercury heavy metal kan ti mercury hi om ta mercury an kan taksa pe nem ta chumi ma in en ting nge mercury hi skincare product an tela an ti chuan emo kan taksa en tin nge atho engwai nge ngo na apui kan ti chuan kan ngo na le han na hi melanin na ai ngata en tinan mi hang deuh hekian melanin hi an nei nem ta a ngo deuh hekian melanin hi an nei tlem ani chu mercury hian melanin production kha ati tlem ta a emo ati omlo ta en tinan melanin mi pakating melanin hi tiangza thilo produce ta se khami mercury man khan heta thasa ni chu mercury lo tlem melanin lo tlem na ka chu kan ngo to na ni chumo chuan en vai nge chu 1990s lai chuan miracle product an ti ta an lo mang hem ta ma se kachen an mang zel ta a side effect an hmu hnem awangin ramdang tangin an ben ta insoi le mai theya en vai nge ramdang tangin an ben na apply vela kan hmu le si kan ti chuan ma sabera chuan mercury an tel ti hi a level na khan ingredient khan an tel ngai lawa an tel pon kilomel ti ten emo mercurous chloride emo mercuric iodide ti hian an tel thin ani chu khami hetiang ingredient ni lo hmu chani lo mang lo ve ve kanga chuan FDA na an approve chen hi on beta entena 1 ppm 1 parts per million za ta ni chona tel theita a emo tulai product ka hi chuan 20% 30% 10,000 ppm 20,000 ppm thlangin omani chumo chu vain a thalo ta chuan engwai nge FDA nei an approve khami claim te khamo engwai nge an approve kan ti chuan mercury preservative ang tenan mang theita ni chu chuan kan tak sign ting nge a tho kan ti chuan a thatla ur chia kan soi le to do na kan mai kan noin wal te thak ti te chuan bun hlip ti te chuan bol trek ti te chuan hang tum ti te aron siam le theini chu in man lo hnuwa khan ani chumo chuan kan funin alawin absorb pa kan kidney hian excrete lo tum ta om zia chu pai chua lo tum ta ni chu khata khan kidney failure ti te thlan te ta chuan kan thlok lama ama hi neurotoxin ani wangin blood brain barrier across no khan kan brain function of ti fail ta om zia chu dreamer ti te he kut khur ti te neuropathy thana kutna kena ti te chuan memory loss ti te a thlen thei ta chuan kan brain function kha van ti chevek thei ni chu mi mai ni lo nau chia ti te chuan pian sual na ti te thlen thei ta ni chu mi tam taken an soinga side effect om lawa feedback a tha feedback te chu thang chu than chu ngo wan duwa an han mai khan an ngo pupa an du chuan a tha inga feedback kha thani ba se ka mi feedback kha long term feedback ani lawa rei lo te tan feedback ani vai na tha an ti ni chu ma se long term ma kha chuan kan taksa awa khoi che ma FDA approve an don ti chuan khami FDA approve kha kan ba be chianin kan va zir chianin fake FDA emo ama an approve ton cancel to hi ani de tlang puita chuan a product ka khan ai register na number om molom an ti pon en product po kan zor don chuan in register ngai ga ke pothil ka zor thaya ka in register thai ma se khami an in register khan an tsm ti chong kan an test lo wangin en product pon zor donin ai register vek thai ta chuan India ra ma chuan FDA hi ni lo ta CDSCO an ti ta ka hian azor thai lo hian soi ta chuan any mercury content more than 1 ppm om zia chu mercury content 1 ppm I atam chuan khami product khan zor thai lawa kan be na an ma ni nan ben lo pon an la zir chian lo pon it's illegal ani chumo chu vai ni lo pang lo ve thewanga next video atan collagen lam pang kora soi to na chuan ka IG le imi hi mi lo subscribe sakula next video kan bye bye